kapu in than chia da kalme ka enge in be sei dan lei hu dan mi su the ai veng chen khada chuan leimin te ong ma tin helai bi ka hian chung kwa van doina tok ten lo oma kan tur pui khop maya heng te wang hian in votla hi ani turangin atla thalo palang ti kan hlau de leka chuti lowa chuan alandana chuan in mipui an la phur viavin alanga votla po chelu tuk don lo ni chuan alang tho mai Polian panin min sual ronania an hupurom khop maya maro chu ZPM hi atira tangin mipui in ngat kan nia mipui le pathian chakna in ngat kan nia khopui chung hi neutral tamna partia bena leilem lo chele thrian na mang mai chi tamna nia wangin chunga chuan be seina kan ngata be seina lian tak chu kan nei tho mai mipui in party ero in candidate an than na chan tura nia iksia hei sarkar thar kan handina pathian zara kan kal thluang ri viawa thil tam tak kan tling lovin thil la om ngai lo te alo om thar thil siam thata pui po kan nei ven wal toin kan in fria mipui hian min thlir zel an ladu don chaunin kan fria chuwang chuan kan tha ti chak tur chuan tuna hianin corporator kan mamo bela a corporator ngai po hi tuna chuan lelam sarkar na nia achang chuanin harsan na te po om thei ve ania chuwangin kan sarkar tha ti chak akhachu potlang hianin kan du tlang pui thina chumi riru chu kan pule tho tura te chuan kan han ngaia sela in candidate mipui in engang maso nge base an base thei ang elai hi a sarkar atangin kan home minister vialania tin kan home minister hi khopui en kol tu UDNPA changtu aloni boka tin IMC hi akuta awm boka chuwang chuan sarkar chakna le elaya kan corporator thantin aloni chuan sumi tang kop chuan elai wat hi malsom na tam tak a thlen theyang ti kan be se kapu tu in thana hian enge in be sei dan le in hu dan su the kan in be se ya tin hei mana te kan han kala kan in hu dan na po kan be sei na hi ading nge po kan ring e kan in be sei di kan tin nge in be sei tin nge kan in be sei ani enge in tin na cham tura ire ZPM bawro khi Mizoram puma akal chome ka abikin khopui chunga hian chuan kan si nei to da te han en hianin kan bawro ka thani chuwang chuan helai hmuna po kan in be se ma tin kan candidate hi kan ring hle a thain kan sia kan tling nge kan ring ani le jing nge pu be sei tai la jing tau la helai mi pui tan hian wa mi pui tan hian enge ma chopin nei kha chu sarkar ram le party in beron zalin mason na ta na roman sa te chuti puitlin kan tum zelanga helai MLA bial tu po helai bial tu kha minister kan minister ZPM mi hi ani chu van thil ti po harvak lovin karin ile opposition lian pani party lian pani in an beiron na kara cheu hian enge in dan siu siu hetia changrol mewa mi han beta hi alo mamang ran khom mai kan din mulan ti sang zokin ka sia party lian ania atampon tamang ba se kan tan chance anti thazok ma in ka sia
ege tun han din huna hian tin te inin be se bin ringem ege in vote in be pathian khongai na in ne na kan chan hi kan in be se khop maya a chan chu MLA a kan chak na mun ania MP a po chak takin helai biala ma kan khuaya chumi rual chuan hei kan candidate hi mi chuan om tak mai mi tha tak mai ko hran le khotlang a po rongbol tu mi du om tak mai ania tin bial ni pui te po hian mian du pui fiau te hian kan han hria chu wang chuan ne na kan chan nge hi kan be se ni kapu by election MC by election dei mega hian tin in ringem in be se Pathian le mi pui te zara don trum ward number 6 by election a hian hei voter khochekara tai matakin vote an thak chho zel nin kan hria tangrual pol hian I ne na kan chan nge hi kan in be sei khop mai enge mi pui in candidate an than chan tur ni ai hian kan candidate ma fel hi no fel tak ania tin tun hun bi ka hian kum khat le tlem te chau hun kan nei to hian apasal sul nu te chuya apasal ma chop te ti hlo tling tur hian ani ma feli puzon zo sang lin ral te nu pui nge hi tling ber tur le thaber tur mi pui hian an hria aka hria ta wang hian hei hi atin chan tur nin ka hria ani le tin ngai po be se la lo ting tao la lo ting le tao la ha hian bial ni pui hian eng ang ma som nge an be se ne ya sarkar hian kalphung aneya municipal pon kalphung kan nei ve a chuta chuan helai hian mi pui le pathian zara kan lo hlotling le kan lo hlotling chawani chuan AMC atang chuan du sakna atam theiang ber helai wat tan hian kan pek ka be sei ni pokan lo me ke ni pokan lo me nghe tao mà thầy cô thư tuyển thui về to rồi Kanina umse magrinsya. Imro ya siya nag-uma.
那他反正